Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawaiin chi bai le vek ule tunjum video chuan American science fiction movie hmunah le dangdai le pek tak jumper ti hi toikim taka thlira ngai thla kho zoi na hun ilo nei leng umyang American thingtlang kholian lote a cheng David hi kumngami ani laya anu in achho san nu in apa kudram tak William nen chau hian an cheng don zuita ani David chuan star mili nein ani hi khovel fan chua chak zek mai ni in chumi shat pui ran David po in Eiffel Tower lem snow globe te chu a present na pa MAHSE schoolmate Mark chuan ron chu sakdai hin lui khang lama chuan avom bo sakdai mai David chuan ice globe chu lakle le tumin tui khang chunga chuan akala MAHSE vur chu lo chawak lovin a hnuai tuya chuan atlak phata tal buai zui hle in tal chua tuma ain vai buai chiam lai chuan maktak mai in school library a hu pheng phunga har chuak nolin a dan zet chu ani ngei po in shethiam lovin a hlau lek zo kani ina ho ngalin apala chuan angai te boka lo an khum le bor to in David ning lutuk chuan arum kongka te chu akal pha ringot mai apala chuan run tulin tharum mangin kongka chu hon nge atum mel hle MAHSE hongfel chi atia David chu school library a book khan aumle tanul mai heta chi a hian David po in super power adu du hmunah in teleport theina chu anei ani ti in sha in ina a in teleport le nu chuan a poisa khol sa vi ang te chula in nunbul thar chan turin apa in chu a chwa san zuita ani aladam cha ani ti asiat nan mili mu ngei turin snow globe te ada nu chuan New York khopuya kalin room pakhat chu lwa ho ve bukin a power chu manthiam tumin a practice zui char bukani atir lama phei chuan a theina chu mangthiam lo hulhualin thingkung te chu a chu ang nuka a hnulama ero le khabuwa a hmunah te chuan a in teleport thei hial to a anu merinena an kaldun to na Empire State Building a te chuan kalzuin chumi hnu chuan bank rok dan chu dap chanta in chhun lama a thli thlai kwal hnu chuan zana chuan bank vault chunga chuan poisa ruturin a in teleport le ta ani a poisa ruk chu atam tham em awangin David nuam te lutuk po achunga te chuan muvelin nuama ti ham le ani heti lai hian bank rok ani ti sia rolin po in bank rok tu chu chui chua ngei tuma malangal chatin ani hi David te anga theina danglam tak nei du na hmuna in teleport thei ho jumpers ti ya kau te vai tu le man tu ni in a fengin thil po a hle ani chuti lain David ero laman mai theini haulovin kumriat zet aliam hnuah phei chuan a khosanuam ham to hle New York khopuya chuan penthouse manto uchuak le changkang tak nein nei lo po nei to lo a power la chu namel lova mangthiam to in anung nuam sa hom viau mai abanga te chuan khovela hmun nuam le moi sang te chu tar khat chuain chung hmuna te chuan adu du huna a in teleport china hmun tlo lawaram po nei to lo rum khat chu Londona kalin papa nula chelo tak apan lai chuan duaya lo film khur tok lo devin chulai hmuna lo ombe Griffin chuan a in teleport lai chu alo hman tlat mai heti mek lai hian jumpers hunter Roland li apol te po in jumpers pakhat chu hwal chepin anlong man ve meka anni hau hian paladins ti boldinin an tumber chu jumpers ho vai ani deu bermaya man satli aringot lovin zangai na pakhat ma nei hau lovin an ti hlum mia zel bukani chutia an jumpers man ati hlum le biai lai chuan Roland chuan an target le tur shatir na kol chu dongin heta chia hian David a ho po in a in chunga chuan Roland chu a hmuta kur mai le Roland chuan kumriat malama bank arok tuma anot nu chhia te chu entirin David a zam lutuk chuan chwa tir ngutan tuma MAHSE Roland chuan baton special tak electric volt sangkhat lai pe chuak thei mang chuan David a chu bezuin heiwang hian David a chu a in teleport la hlei thei mi lo le ngala a topa bang phena room thuruk poisa ada khom na hmuna chuan in teleport thei hlovin baton cable chu ati chengala
Roland po in cable chu chuin bang chu ati chhezui buaya mase David chuan poisa chu a thei anga tamla in hmundanga alo in teleport man chia chia thungani mifing tak Roland eroin a in chunga a hmun tar ho zinga a khoi mobera chuan a in teleport ngei ringin ami te ho chu chung hmuna chuan atir chuak ngal rum mai chumai baka David thilvel a haina chuan a rol thar chua hlima Davidan a star chin mili thalak te chu mobokin changkai hun ala nei nge po a ring viau David a kalna tor shelaula chu anin hluilama chuan in teleportin apa William po in afa pathom chulo sha in alom man le a ati du da chin ema wang khan a in thiam lo hle ni in alangbok mase David eroin apa chu langai dam theilovin hmundanga a in teleport san le dai mai atuk lam thleng po in David chuan apa chu hmu tumin alatin ve zo zo renga mase a hmudu le ri tangang lovani a star chin mili mutura kaldain mili nu po in nungdama David a hmu chu mak lo ti hle in loma wangin alo kwa chung mai afanu mili chu bara atho chin thu te ashil nu chuan David apo mili thona bara chuan kalzuin alai vedewo wang chuan apo mai ngam lo bok mili belwa kalle mai tumlai chuan tidu da chin tu marka khan lo mu in ani po in alo la dam chu makatinge mai mili po chuan ron zom ve in ka mu rukna chi arei to alom min biak hun kalaw ngak ve char chara ti in David chu aron bevela chu chuan mili lo ngai zong ve tu marka thin chu ti ordovin mili chuan pan hnai vela mili thlawang hawin David ala chuan alo hnek pha bur mai an pani chuan in swal zui chiamin palsu hongrop khopa anin be lain David chuan marka chu a beng rok to na vol chunga chuan in teleport pui te te in chulai hmuna chuan marka chu hnu che in ani ero a in teleport chuak le dai mai mili chu hmule in anti ti dun chiama atlei rol laia khovel fanchak chin tak mili po in sumlam harsan na awangin athil chak ber chu alo chak ngam to lovani David chuan benka atho thushilin arwala roma zin veturin asom zuya mili po in ayes rang hle an sirmaya chuan ahma po a David in teleport lai lo muto tu Griffin a bok chuan David te pani in kom lai chu alo mufule to bukani lelama Roland po in bank vault chunga tang markamantu police station te chu CIA angatlo in marka chu mu ve atumani detective chuan CIA ani tak tak chu alorin vaklo wangin Roland chuan nekthal derin marka chu ambeve theita marka po in David chungchang asiat ang baka miline na an chungchang te po chu ashil fai takel mai chu vele Roland chuan a ho te chu bia in Italia kalturin thua pengal heti mek lai hian David le mili te po in Rome chu thlengin an hotel thlenna changkang lu tuk chuan mili ompo tinuam vak lovin David chu bank ka thok ringot ani te chu an ring lo don dona ani la in do ta chil lo thu a soive tlat mai boxi ani chumi nu chuan rom khopui nuam tak chu fangdonin Griffin apo in rala changin alo thli thlai le run to Colosseum chunga chuan alu theilo wangin mili chu alung nur le a chu vele David chu a chung lama in teleportin side door pakhat chu aron hongru chat chata mili po in maktina em nei lo chuan a zui lut ve mai bokani chutiang chuan gate in kalawma piangin David chuan gate chu chunglama changin olsam te in a hong zelani mase noilam kalna gate hon le tuma a in teleport thak le na chuan Griffin nen khan anin tongta David chuan kalsan mai tuma se Griffin chuan jumper ve thawani ti lantirin a in teleport kwal khum ta zai mai Griffin vek chuan khovel mun danga po an mani ang jumpers te chu tam tak an om tho soin helai hmuna jumper ni velo iron kalpui hi iti swal chiawa ani baka ifim khurlo theisi shelo tur ishil na chato via wang atia akhak de uhlakani chuti lai tak chuan jumpers hunter paladins te chu Colosseum chunga chuan ron lut ve in David le Griffin te chu tukzal tumin anron be ngal
heng ho be na lama experience la nei tlem tak David a phe chu atal boy ngal der chuti lain Griffin heroin experience anga to ani ti sha tak mayin chung paladins te chu abe ne so hle atuk zalvek nu chuan anma ni ho man tuma man hlel em reng ho paladin organization chung chang chu David a shilve in a in ti bozuya Colosseum ven na thok me che pakhat laka changa biruk nan David chu Griffin scar nutsia chuan in teleport ve chwa yin chulai mun chu Griffin biruk na mun thu ruk ni in thalera om ani nge mase mili chu akal sanda yani ti chhuakin David chu Colosseum chunga buk chuan a in teleport kirle a lu phallo na hmunah an kalwi wangin police tela chuan an lo manzui mak mai Colosseum chunga lut ro ti bak hanman ngot na chantur chatak om chuan lo wangin police te po in ti wak ngai na an chazui chuang lem lo US embassy lam magistrate ron thlengin chunu chu kumngami ani laya David le apa chwa santu David anu Mary nge aloni anu chuan ron chwa zale ngalin paladins dangten anron mule ma chewin tan chewat ro ati bokani zona tam tak nei David chuan anu chu umzuin police nen an la in top kha zui man le dala ijipa chuan in teleport le ri in anuwa chuan police station a bokir le in manmo takin mili chu kai chuak ngalin airport a akalpuya mili po in thil om dante nuai chu shathiam lovin tu hlawa tlan chhetiti ringot nge anni ti te chu a shathiam me alavani ani na dik tak chu ashil ngam miang lo wangin kanom dun thei to ri lo ti bak David po in chana pek tur anei tlat lo hewang hian mili po ril runa takin an kholam panin a thlok khole ta ringotani heti lai hian David ada thatuma thok chuak apol te chu an tlom chiang hli ani ti sia Roland po athin rim hle a David apa William mahmutur chuan akal zuya mase ani heroin ka fapa hi kumria chung ka hmuto big lovasin ti in dot alo shilve zai mai a chana pek chuan Roland po chu atilom vak lo ni in alang bukani David apo Griffin biruk na hmunah chuan kal le in Griffin chuan anma ni tha tumtu paladins ho ni na dik tak chu shil zom le in keima ni jumpers te hi minman theilawani phei chuan kan chung te le kan mangai te an chuan chinani atibok chu chuan David chu ti hlau thong le in mili ero thlona a chuan me ka wangin angai to lutuk lova chu wang chuan apa din mun enfia turin anin hluia chuan akal ta zo kani mase apa ero thi in chwata chuan alo let reng mai Roland Khan athat nge ni in alang bok David a ham hai ril runa boxi chuan engma ril rufi ma ngai to tir thei to lovin apa ruang chu damdo ina a in teleport pui mia maya mase apa chu a thi to miawa wangin ti wak ngai na ero om chuang lem lovani athin rim chuan police station a shen mek mark chu mule in avo fe nuwa mark po in Roland ne na an khwale mili chungchang te po engkim a shil vek dan te chu shilin David athin rim lutuk phe chu apua ke lau chau mai mili in US leilung ara mange ya Roland da chat chu kong om chuna angai ta bukani Griffin a heroin Roland chu miswal satlia ani lau thu shilin be chi ya angai lau thungani hewang hian David chuan Roland anda thateinan thodun puya asom zuya Griffin la chuan keima po in ka thok ve theireng alom ti in tho pui alo chak hau lo mai nima sela David heroin chuti maya beidon san chu tumlo burin Griffin chu akal na apia nga zuin ati buai reng maya akha tokin thodun puya asom reng bok Griffin po in akham to hlia ato patopa phei chuan aning lutuk to chuan Roland beidura thodun pui chu arem ti ve tangi ani an pani chuan mili chumna tur airport lama chuan in teleport ngalma se thlona chu alo chumfel man vek to awangin an tlai deuh ma chuani David chuan mili chu athona bar lama zong halin Roland ti mingpu po in aron zong ve a an lo ti phei chuan a hlau thong tak zet ma sevan nei thlak takin mili chudam takin an ina a hmuta hlau mai Roland chu kota a hmu ta ka wangin David amang ang chuan
ani na dik tak chu puangin a thei na chu entir zuya chu chuan mili chu ti hlau da in tlan chiat san atum lai chuan du than tur dang nei to lo David chuan man betin Griffin a biruk na hmuna chuan a in teleport pui dai mai an local chuan Griffin ero atilom mi alo a chan chu paladins te chuan khol thazet jumpers te zuana scar honga chulai hmuna kalve theina chu an nei wangani Roland le a haute po in Griffin a hlau angei chu an thlentir bok David ate bachalian lampo laubiru chapin David chuan banga Griffin thil tara tang chuan anu Mary ngei po chu paladins zinga telve ani ti chu a she thei bokani Roland te po churon thlengin David chu hne so takin an ron man ngala Roland an David a tha atum lai takin Griffin chuan flame thrower manga lobein a thiam na le a theina sang mangin Roland an chu da chatumin a bevi a MAHSE chu tiang takana sa a be chung po in Roland chu chuti maya hne mai thei ani bi khaulo mili te in lama anin swal chun zom boy lain mili po in David chu lo phel ve in David chuan an tlero lai changa a mangai om chun ani thu te chu shil bokin Griffina aron lang vele lol mai paladin chau khol aron in teleport pui wangin an chui zui thei to aring lo bokani MAHSE Roland chuan lo theina samain mili chu an in lama bok chuan apot lut zui ta dai mai le Griffin chuan milite in pum chu bomdar vek mai du in paladins te thina tur ani don phut chuan mili po chu telve MAHSE poi atilem lovani MAHSE David chuan rem tilovin bom chula in hmun danga apua tir dai mai Griffin thin rim nen chuan in swal zuin khovel hmun shanga in teleport chungin anin swal ta buan mai le Empire State Building a changin vurama in dawna hmuna te thleng chuan in swal chhun zom charin David chuan reilo te chhunga tana Griffin na chu tlan chiat san thei hlovin milite ina a in teleport ngal banga an phwar betani ti chumo in chan chwa tumin atlan lut ngala MAHSE ama an man theina tura Roland te thangkam lek chulawni in an ok fu chai viau bokani Roland chuan tha tum zuin mili chuan lung chetakin arin lo china wanga she om ati thua soin yap niapa chu a hmangai chongkam chuan David a theina chu ti so sangin mili te in block khat pop chu a in teleport pui ta dai maile Huron River a in teleport wangin mili in theilewa hleu chwa pui atum lai chuan an school library hluia bok khan in teleport le in Roland na chu alo telve zel mai heiwang hian David chuan mili chu mun hima da photin Roland chu puk lalu chwalo mun fal le re na mena chuan in teleport puin mi thatak kani hi o shark housinga ka hnu chha theireng chiania ti in abo san le ta dai mai ni jumpers ni lovin jumpers hunter zok ani awangin Roland tan chuan chulai hmun role re lutuk tu ma tlo polo na hmuna tang chuan dam kho chuana chance a chewe ngar khopang le ni engemo zat liam nuwa David chuan anu Mary chu zong chuakin fanute nein chhum ko thar alaudin thlap to ani ti hmu chuan alom vaklo Mary chuan akal san chan chu jumpers ani ti asia chwa wang ani thu te chilin paladin sa chang hian kabang thei to lo chuwang chuan mangai viau chema ila tuna tan chuan paladin te zon mu theilawin biru char ro ti bak inena soitur ka nei lo ati tol mai heiwang hian David po in anu chu ahmel ma ani ti pomchungin milinen hunlum nuam zo ka kalturin an in teleport zuile ta ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga milo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule